Day 67 a nia chuanin vawiin hi February ni hnih a nia chuan umm nia vawiin chu hei inhnuai electric vel te kan siam tha ang an tia ka pa nen lei te kan tum a tuna ka record lai hianin 11 chho vel a nia part vel te chu kan han lei chho ang kan tia tin chumi bakah chuanin vawiin chu thil Ahh enge hei ka thawmhnaw hak thin in lo hmu hei ka kawr neih that ber a ni ve a englo ah hianin tichungin ka kawr neih that ber hi hei tiang lo ah hianin thuina hnu te awm a tiang vel hi nia ka kawr neih that ber hi ahh chuan chumi chu min lo notice sak aniang ihh englo t-shirt thar umm t-shirt thar rawn video rawn siam pah a han englo tur ang chi maw video thar ah video mi tur ang chi kha. Chu chu vawiinah ka dawng dawn a, eh ti mai teh ang, chu vel te chu kan han lam dawn a hei tunah hian chumi pah chuan electric electric vel inhnuaia electric vel siam thatna tur leh tih vel chu maw kan buaipui bawk ang kan tia hei kan chhuak dawn vel tep tawh a, tin ka sam hi hei a sir hi a puk chang chu tunah te chuan inang lo hi bet ta mai mai zawk a, a sir hi ka trim tir leh dawn a mawni aw ka ti a tiang vel te chu a ni chuanin vawiin hi. Ka last day, ka last day ania englo na tur ka damdawi ka damdawi muam last day ania tukin zing tukin zing pawt ngan leh ngat ngat tawh khawp mai mahse engin e han ti ve tang tang a naktuk atang chuanin engmah maw substitute pawh awm tawh lo kha ni dawn. A va nuam dawn em. A nuam ka tih rual rual hianin huphurhna deuh chu ka nei tho a, amaherawh chu le nia hei hi tun hma atangin kan lo tum tawh maw? Number four leh a kaihhnawih zawng zawng atanga tal pitna, tal chhuahna ih tur kha a ni ta. A nihna dik takah chuanin naktuk hi engtin nge ka tih ang a, day one tur ang a ni dawn tihna a ni chu maw? Day one tur chuanin nia ih hemi video zawhah hianin umm. Umm ih eng emaw neuh neuh te ka rawn ti lang ang a inhnuai light siam leh tih vel neuh neuh te maw chuvang chuan lo en zel rawh u bye bye. Hei ti hianin a ngei awmzia chu heti hian light hi kan hmang ta a chuanin khi khi tih lai te khianin hei ti hian lo pawt chat tawp a hmanni ah chuan as you can see maw hei tinlai te hi tihian a chat tawp a saw ti hianin tinlai ang tawp te hian hei an main switch a ni ta. Seng deuh khanin tiang lai hian min on tir a tiang lai hian ka on a chuan on tawh hnuah khanin engmah kha awmzia nei thei si lo chuan saw saw tiang lai te pawh sawn a ni tho ta hmuh theih ang sawn maw saw tiang laiah sawn a nia tiang vel te saw a ni chuan hei hei tiang lai hian tian thil lang chuang lo pawh a nia chuan engtin nge kan siam dan tur hmasa ber hi. Chuan darkar khat leh tih hnuah chuan darkar khat leh tlem ang vel a nih chu entia i wearing line te an englo leh tak tak a hetlai hi wearing te line a hei hi tlai zawng zawng nen maw moment of truth ka phawt la hrelo i dah luh leh dah luh loh moment of truth kan thil siam a thawk nge thawk lo an lo en ang. Kal phawt rawh. Moment of truth kan lo en ang khi khi tinglai mi zawng zawng te khi a ni ta a. Chuan tlai mi te moment of truth. 3 2 1 Umm eng ta eng ta eng ta eng ta Eng ta eng ta success a ni hi maw. Umm lo continue leh ang a hei tunah hianin ka record leh lai hianin dar li leh a chan ve a nia chuanin ka record leh mek a hei kan uak leh mek a Monday a ni leh tawh a Monday atangin ti leh tlau tlau dawn a ni hi maw hei a beih leh tlau tlau ang a. Ih nia hma ang deuh khan ka rawn hemi hma chiah video ang deuh khan a chang chuanin ih electrician te hi ni ngai a a chang leh plumber te hi ni ngai a a chang leh engtia ka sawi ang ahh carpenter te maw ni hi ngai thin a a chang chuanin ih a chang chuanin helper hrim hrim nih te a ngai a maw lei lai te hi ni ngai thin a chuvang chuan mihring hi ka tia. Eng eng emaw tih tur kan dap hi chuan tih tur hi lo awm ve leh mai zel a tiang deuh kha a ni. Chuan ni e ah vawiin a ka rawn sawi ka sawi duh pakhat chu hei min thenkhatin nang chu youtube channel te i siam a ih tihian youtube channel thuin mi hrang hrangin an hriat phah che a. Chuanin tihianin tam takin an pui che a, an tawngtai pui che a, entia ni e a dik lutuk a ni aw tam takah chuanin lawk saw a nihna lai a dikna lai chin chin pawh a tam viau ang engemaw lai chinah chuan maw ih a dikna lai a tam viau ang amaherawhchu thil pakhat chu mihring hi maw Kan inkhawngaih dawn chuan mahni leh mahni kan inkhawngaih dawn chuanin inkhawngaihna tur hi a tam lutuk a nih chu ti mai teh ang ih thil dik loh tur hi a tam lutuk hei kei te pawh han ngaihtuah let ila khan zirpui lehkha ka zirpui te tin ahh bachelor bachelor ka nih laia ka tihpui maw BCA angah pawh lo ni se a then ih eng nge sorkar hnuaiah te an lo thawk a tikhan chuan a then ahh. Lecturer professor tih ang chi te maw khatiang te pawh khan awm nual a nih chu ih ka inkhawngaih dawn chuanin inkhawngaihna tur kha tam lutuk hei tin ih Setana hianin hetia thil tha leh ti zawnga kan awm loh nan hian ti mai teh ang ih awm loh nan hianin engtin emaw hianin rilru hi a lo la peng ve a ka ti lo thei lo keimah ah pawh chuan chutiang vel te chu nia. Chuvang chuan thil kan tih apiangah hianin hei tunah keimah angah te pawn ih mahni inkhawngaihin mahni tha tih zawng leh khatiang zawng te kha a nih dawn chuanin eng nge te ka sawi ang inkhawngaihna tur hi tam lutuk a nih chu ngailo chu hang kha kan hriat tur chu ah Satan an hnathawh hi a ni ka ti lo thei lo a tin heng atanga chhuah maw hei hmasawn mihring hmasawn tur. Ti dal tu tur hi a ni thei nih chu tam takah khan maw tih te kha hriat a tha ka ti a tam takah chuanin chung ting te chu pawimawh hriat tur mihring hi mahni ah hianin eng nge ih mahni theih ang chin tawk ang a potential chin maw mahni potential ang ang kha khatiang kan reach theih kha a pawimawh ka ti ih inkhawngaihna hi ih sual a ni tih hi hriat tlat hi a tha ka ti nih chu khan ka duh tawk hrih phawt ang aw bye bye. Stretching kan ti leh lawk ang aw. A pawt a ke rek leh tih vel hi maw? A lei ka peih tawk chiah. A ri chek chek mai chu kei chu. Bye da bye u. Kan lo continue leh tawng a. Ni e, vawiina kan lo hmu ang deuh khanin i ang lo vawiin khanin chu chawhnu lampang khanin ka rawn sawi deuh thu e fua fua ang deuh khanin a chang chuanin i electrician te hi ni ngai a, a chang leh plumber nih te hi ngai a maw tih ang vel kha ania chuanin nih theih chiah loh pawh hianin electrician helper te Plumber helper te maw carpenter helper te hi nih ngai thin a chang chuanin a tul tul hi tih ve thin hi ngai ni ka tia mipa nih phei chuanin tiang te hi tlem tlem a lo in enge niang thiam vek ni kher lo mai la ih mahni in leh a chhe vel han khawih ve mai thei tur awm ang hianin engemaw chinah hian inzir ve ngai ni hi ka ti thin a ka rilru te te hianin tin ih ka nu leh pa pawh hianin min. Min ti lui ka ti dawn nge tiang hei khan peih lo viau pawh hianin tiang hi thiam a han ti ve thin tur hianin mi hian suggest thin a, chuan keimahni pawh hianin kan ti ve mai thin a. A hnu zelah hianin entir nan hei hmun dang for example in phai vel te a awm te maw emaw in luah a han awm chhuah te hetiang neuh neuh mahni a han mal tlat chiah hianin tiang hi a tangkaina hi ka hmu chhuak thin ih Ti mai ang tum khat pawh phaia kan awm lai khanin kan electric wiring ih hemi engtin nge niang electric socket hi a chhia chuan a lo chat a nih chu electric socket wire kha a chat a chuanin tam tak eh chuanin siam that kha a ngai a chuanin Chuan eng an ti hnem mai mai. Eh, siam that kha a ngai a, i han siam that, eh, siam that mai tur khan electrician khan ko a, college lampang khan in mahse eng rawn kal mai theih si lo ah chuan laptop kha charge a ngai bawk sia, keini zir nan khanin kan hmang nasa ve sia, i kha kha a rawn kal chhungin charge theih loh tawp dawn nen class kal reng ngai tho sia tih khanin kan ti risk ve teh ang ka ti a, naupan lai atanga ka lo hriat ve thin la hei tiang ka pa ten pawhin ka pa pawhin a min hrilh thin. Chu hetiang khawih dawn chuan hetah main atangin ih eng nge ih PCB atangin off hmasak a chuti kha tih a ngai maw tin black tape te tha tih ang chi neuh neuh kha ih ti ngai lo ila chuan inah khan in chhungte khanin min ti luiin e hetiang te hi ti ve ro chuti kha ti ti lo se chuanin a nachang ka hre dawn miah lo a ni ti mai teh ang marawh chu khang tiang te pawh Ih ina tlem te electrician helper lo nihna ang chi maw? Khatiang atang te khanin ka lo hre ve a tikhan awlsam takin ka zawm a ka siam ve leh mai thei ta. Ih tih te kha heng neuh neuh tangkai lo tur awm a lang maw? Peih awm loh deuh deuh a lang. Ih tih tur hei ti mai ang keini ang rual leh thalai keini ai naupang deuh te pawn nu leh pa in a tih tur an sawi chuanin ninawm mang anga tih tur hre mang si e hre tih tur in hre thei sia te hi kan ti thin a. Heng hian tangkaina tam tak a lo nei thin a ni tih hi Ka sawi ka sawi tel duh a nih chu. Chuanin nia vawiin chu in lo hmu angin hei thil eh thil thar pahnih a awm a, a hmasa ah chuanin hei ka sam eh ka tan a, a fresh tha khawp mai hei, a fade a fade fresh tha khawp mai. Umm sam hi in ni ve nge ni ve lo hi ka hre lo a keimah bik chuanin ih ka sam ah aw. Aw aw sam hi i enge tiang lai bek sam pawh tlem te ah a lo lawr a tia beng a zu a zu hawlh theih hianin ka ning thin a tin mahni hi min ti confi lo e hi ka tia i chuvang chuanin vawiin chu kan meh tir teng ka tia hei tiang kan meh tir a Rawn fresh tha ve vung vung viau lo maw te tih te kha ka rawn sawi tel duh nih chu. Chuanin ahh awm lo hrethiam thil call a rawn thleng a. Ih chuanin hei kawr lian chia tih maw tih hi vawiin chu ka dawng hlawl mai a. Ih ka kawr hak thin te a tlang kirin a lo pawr thin a ni tih te kha min lo notice sak a ka lo hre lem lo a keimah tak chuanin A hak hak rem chang chang hi ka ha ka rawn lang ve leh tawp zel kha ania. Amaherawh chu mipui hma ah ka lo awm tam ve ta aniang ti mai teh ang video video zar ah ti hianin mi ten ih min duhsak in mipui mite hma lan mawi ve theih nan maw Bible pawn a lang a mawi a lang a mawi zawng ro tih ang deuh khanin min lo zawn sak aniang tiang hianin hei lian chia I kawr nia tian lian lian chia tih ang lo kawr min lo sponsor a ka lo hmuh cheu anga a hnung ha ti khanin ha tiang tiang kha ni a lo awm khawp mai mi min duh sak a mi te hma hmuh mawi leh tur tih min lo ngaihtuah sak a a lawmawm hle mai tih kha ka lo sawi duh a nia tian video kha a rawn in cut zuai a tunah khanin i Nia, tam tak chuanin he hemi number ka rawn dah chhuah hi tangkai tak takin an harsatna te leh tih te min rawn share a, ih kei pawn a theih tawkin ka lo pui a tiang te hi a lawmawm em em a, kan inpui tlangin kan in share thei a, ih tam taka heng min rawn share thin te hi keimah tan pawn ih eng nge hma lo sawn ve na te leh min ti chak thar tu hi a ni thin a, a tangkai em em a chuti chutih rual chuanin tam tak hianin uan uang uang thuang nan hemi Aw, fiamthu nan hianin an rawn hmang thin a, hei erawh hi chu ih a fin tam loh thlak hle mai tih kha ka sawi tel duh a, umm ih a tangkai zawng hianin hman hram hram tum ang u tih kha suggestion angin ka rawn sawi tel duh a ni. Chuanin ni e ah englo ah ih vawiinah hianin eng nge thil lawmawm deuh mai pakhat sawi tel ka duh a, tun hma atanga a hma atanga han ti mai la aw, a hma deuh atanga ka lo. Chak tawh em em keimah pawhin a ka lo tum ve ngawr ngawr. Naktuk atang hianin heroin nghei tih theih kha ka ni thei tawh dawn a ni. A awmzia chu vawiin hi a last nan i enge ka hmuam chi maw khami vernawr ka hmuam kha a last na ka hmuam ni a ka hmuam last na a lo ni der tawh a. Tukin zing khanin 4MG pakhat chu ka hmuam leh kha kha last na tur a last na a ni tawh ta. Naktuk atang hianin engmah hmuam ngai tawh loin maw sup supplement substitute engmah awm tawh loin tiang khanin ih ka ti chho ve tawh dawn a ni tih kha ih ka rawn sawi lang duh a ka lawm em em a ih ti mai ang hei hi Pathian hnenah lawmthu min lo hrilhpui bawk ro tih kha tawi tein ka rawn sawi duh bawk a ni e. Nia tikhanin vawiini ah chuanin ka hun hman tawi te te chu khang ho kha a ni a, umm chuanin Bible chang zanin ngaihthlak tur tawi te ka rawn sawi lang ka rawn chhiar lang ang a, mi lo ngaihthlak pui ula zanina ka Bible chang chhiar tur chu Rom bung sarihna chang 21 na leh 21 na atanga 23 na kha a nia hei Aw, lo ngaithla ila aaa Rom khua mite nena tirhkoh pawl leh tirhkoh pawl lehkha thawn bung sarih chang 21 na leh a sang 21 na atanga 23 na kha a ni e. Aaa chutichuan he dan hi ka lo hre ta. Thil tha tih ka duh laiin sualna ka hnenah a lo awm thin a, ka rilru tak ka rilru tak takin Pathian dan chungah ka lawm si thin a. Nimahsela ka taksa pengah te hian dan danglam a awm tih ka hria. Chu chuan ka rilru dan a do va, ka taksa peng te a sualna dan awm hnenah chuan salah a hruai thin a tih hi a ni. Ka sawi thui vak lo anga ih engmaw chenah tikhanin a hriat thiam theih turah ka ngai a, ka sawi fiah thui lo mai ang, ka sawi sual palh te pawh a lo awm theih avangin tih kha ih ka rawn sawi duh a ni e. Engpawh ni se vawinia ka video tur chu tikhanin ka duh tawk anga naktuk lampangah te Video thar rawn awm zel ang a tlem a hma sawn ve zel thil danglam deuh te rawn awm chho ve zel tura lo beisei zel ang u tih kha ka rawn sawi duh a ni. Vawi nileng hun tha tak te in lo hman ka ring a, tichuanin zan lampang hun tha tak te in hman a, nge hriselna tha te in lo neih zel theihna turin Pathian hmingin duhsakna ka hlan theuh cheu a ni e. Tichuanin in za vaiin ka like vek a cheu.